Krista din channa October ni som pariat lalpa chu a tho le tak zetani anni po in kalkonga thil lo thleng le chang a phela a mel an lo hria tak zia te chu an hrilh ve boka chung thu chu an soilain ama nge chu an zinga a lo dinga an hnena in chunga thlamuan na omro se atia lukabung somni pali chang somthum panga le chang somthum paruk khwalzin te makti le phur zong tak mai in thil a oma chuta lo omte o chu lom thu soina le fakna in alo ri chuaka lalpa chu a tho le tak zet ani simona hne na po a in lar ta ti in an lo soya chuta kwalzin pahnih te po chuan manmo taka thohal hal chungin beidong le mang ang tak chunga an zin lain mikhwal pakhatin akal pui tak chanchin ngai nom tak chu an hrila an hnena pathian le khathu a hril fia zara beiseina an lo nei le tak dante an hnena om ve tura an som thu te zanria an bua sei taka mikwal chuan akut te phar chuaka ei tur chu mal a som saka chuta ama an hria chhuah tak thu te chu an soya chung thu te chu an soi zo chia ti in thenkhat chuan an la ring lo chewa oi omlo khopa tha nia an la ngai lai tak chuan an hma chuan mi pakhat alo dinga an za chuan mi khwal chuan en thapa lu dila kong ka kik po om lova kepen ri hria tur po a om bok si lo zirtir te chu angai na shelovin an buai hle a an bang bo nge mai chuta o an lo hria than to tak mai an hau tu pa o nge chu an hreta o chiang le fia tha tak mai hian in chunga thlamuan na om ro se ti chu hmuya tangin alo ri chuaka Johanna soidanin ti chuan lalpa chu an hmu chuan zirtir te chu an lom ta ema isuan an hnena in chunga thlamuan na om ro se kapa in mitir angin keipo in katir cheu hi atia chung thu a soi zo chuan an chunga a tho a an hnena tharau thiang hlim dong ro u atia mi tu ma in pathian hna hi pong basangamin an thok mai turani lo tharau thiang hlim an dong ti a chian lo chuan a hmeya pa te hi an kal chuak mai tur ani hek lo tharau thiang hlim kai hruai na hnuaiah chia krista hnung zui tu te hian ama tho angin an thok ve theiang kha mitlai khan kristan azirtir te hnena akut le ke te en tira chu an ril ru a rin hlel na an nei zui lo na nani ka kut te le ka ke te hi en ro u hei ke ma nge ka ni hi min dek ula en ro u mi mu ang hian thlara vin ti sa le ru anei love heng hi ka thu soi kha ani mausia dana te zol nei te le khabuwa te fakna hlabuwa te ka chanchin zia ka piang alo thlen tur zia in hne na ka omlaya ka hril thin cheu kha ti chuan pathian le kha thu hriat nan an thinlung atiwar ta a an hnena hetiangin zia ka ni krista chuan hriom atwaranga ni thum ni a mithi zinga ta a tho le ang ati a